Vaina thu thang thar awang hian football khovel angin tot mai thai ani Argentina football hroi tu te hian enge anlo ti ruk thin chule tuna ya chanchin bular tak mai la nation tarlandanin khovela thil sual chui khom na hun puilar tak USA FBI te chuan Argentina Football Association laka chui chian na lian tham tak an kalpui don tatat mai thuziak mu chua chuan tugle ding on tam tak dollar makta duai zathum zata tam summan thin dana rinhlel thil om tat mai le voinian he thil thupui thuk takle amor kan chui don ani khaile thil omzia ilo bi chiang tengu Argentina ram chanchin bu lingo le rintlak ber pakhatangai la nation hian thuziak ral khel tak aron suwa heta hian FBI te chuan thupoi mo le thuruk thuk tak andon thu antar lang ani chu an thudon ani taka chuan Argentina Football Association hian sum viable chia hriat manglo le mandan hriat chian lo dollar makta duai zathum lai mai an lo the chuak hluai mai hiani he sumza thi claim te ani lova football khovel hlemlet na corruption rap thak tak achok chuak le thai hial ani Nghawng America FBI te chuan Argentina football hroi tu te chu vachui ngot nge mo ani le ti in achan chu afia le khovel pum huap hlemlet na corruption abik takin sumfai rinhlel om tak tak khovel huapa an man thin hi FBI te hian an bi nai bi kle thin ani tarlandanin he dollar makta duai zathum hi khoyatanga lo chuak nge Nghawng the chuak nge ania tu ne na nge aluti hi afia tok tlat lo kum engemaw zat kalta a FIFA corruption scandal thalo takha kan la hrede uvek ome kha thila po khan America thunei tu ten ma anlo la towa tuna po hian Argentina chunga he thil pokhi a thleng le don alo ni thai ani he thil hian Argentina national team le an football kalphungi engtin nge ahong don rampuma an football ngai nat na le an champion na hlim om tak te kha hetiang sumthil rinhlel na hian abo chevek angem tun din huna chuan hei hi chui chian na bul tan na chau alania nima sela thil an mu chua chian chuan Argentina Football Association hruai tulian tak tak te sponsor mingthang tak tak te le inkhel thonun na mun sang sanga million te po in an torpha a hlo om hle ani dollar makta duai zathum chu ram ra thei zong zong khak dang lam thei khopsum ani sia thuziak kan mu chun zom dan le FBI lam malang na te kan thli thlai reng dona Argentina football malam hun le an hruai tu te thuru khi enge niang ti chu hun hian ala hrilang chu he thil chungchanga hian enge ingai dan vele Argentina hi an rintlak lo itivem nge Mualpho Tura hetiang do thu hi an the chuak iringzok ingai dan chu comment lama khan lo hnu chia ve nge yang che